Awle, vawiinah Pathianin hun tha min pe a, Pathian thuchah zinga ropui ber hmangaihna thu kei mitling lo tak hian sawi chhuak turin tunah hian Pathian rinchhanin inhmah ka lo ding a, ka thusawi turte ngun taka min ngaihthlak sak turin a hmasain kan sawm cheu a ni. Pathian thu i lo chhiar ang. Mathaia bung 22 chang 36 atanga 39. Tin, an zinga mi pakhat dan hretuin zirtirtu dan thua eng thupek hi nge ropui ber tiin amah fiah nan thu a zawt a. Tin, ani chuan a hnenah, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi chu chu thupek ropui leh pawimawh ber a ni. Tin, a dawttu a anpui chu hei hi a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi. Dan hretu hnenah Isua'n thu a sawi a ni. Thupek dan zingah ropui ber enge kan han tih chuan Pathian hmangaihna a ni. Pathian hmangaihna hi a pawimawh em em mai a, tin chumi dawttu a anpui chiah chu nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, a ti a ni. Hemi thuhlawm pahnih hi vawiinah hian hun rei lo te chhunga han sawi ka tum a chu a ni a. Tin, helaiah Bible thu ka han chhiar leh ang a, Deuteronomy Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Tin, he thu vawiina ka pek che u hi in thinlungah a cham a cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, ina in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te, in thawh hun tein in sawi thin tur a ni. Tin, chhinchhiahna atan in banah in zem ang a, in mit leh mit inkar chal hren atan a awm bawk tur a ni. Tin, in ina kawngka biangah te, kawngkharah te inziak tur a ni, a ti a ni. Pathian hmangaihna a pawimawh em em mai a, Pathian hi kan hmangaih tur a ni a, engkim insiamtu a ni. Tin, tuna Deuteronomy bungruk thu kan han chhiar tak kha Israel mipuite Aigupta ram atangin Kanaan ram lut turin kum 40 lai mai an kal tawh hnuah Jordan lui hmachhawnin Kanaan ram lut mai tawh tur an ni a. Mahse Mosia kha chuan a luh ve dawn tak loh avangin Israel mipuite hnenah kha thu kha a sawi chhuak ta a ni. Pathian hmangaih a pawimawh chungchang a sawi a, in thinlung zawng zawngin, in rilru in ngaihtuahna zawng zawngin, a zawng zawngin Pathian hi in hmangaih tur a ni, a ti a ni. Tin, khatiang anga Pathian an hmangaih a, Pathian thu anga an awm chuan an luah tur Kanaan ramah khan an dam chhungin Kanaan ram an luah thei dawn a ni tih thu a sawi a, tin Pathianin a awmpui reng dawn a ni tih thu te pawh thu tam tak a sawi a ni. Chung zinga ka rawn lak chhuah tak Pathian hmangaih pawimawhna chungchang kha khang kha in fate in zirtir anga kawnga in kal lai te, in mut hun te in in thawh hun te pawhin Pathian in hre reng tur a ni. In kawngka biangah te, in kawngkharah te in ziak tur a ni, a ti a ni. Chu chu mihringte hian Pathian. Keimahni siamtu min hmangaihtua kha kan hmangaih a pawimawh zia thu a sawi a ni. Chu thu tho a chu Isua pawh khan a rawn sawi chhuak a ni a. Hei hi thupek zingah chuan a ropui ber a ni a ti ta hial a nih kha Isua chuan. Chuvangin Pathian hi kan theihna zawng zawnga kan hmangaih a pawimawh a ni tih thu he thu atang hian kan hmu thei a ni. Tin, a pahnihnaah chuan a dawttu a anpuia chu hei hi a ni, a ti ta a ni. Nangmah in hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi a rawn ti leh ta a ni. Nangmah in hmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih thu a rawn sawi leh a. Chu chu Pathian kan hmangaih ang tho khan kan mihringpuite, kan vengte, kan unaute kan hmangaih a pawimawh zia Isua'n min lo zirtir a ni. Johana thawn khat bungli chang 21 ah eng thu nge lo ziah tih chuan, Tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih tur a ni, a ti a ni. Pathian hmangaihtute hian kan mihringpuite, kan unaute, kan hmangaih tur a ni tih hian min lo zirtir a ni. Anih chuan tute nge kan unaute chu ni ta ang? Tute nge kan hmangaih tura chu ni ta ang? tih zawhna a lo kal ta a ni. Mathaia bung 25 chang 34 ah 33 atanga 34 ah eng thu nge a lo ziah kan tih chuan Isuan Beram leh kel a then hran tur thu chang 33 ah kan hmu a. Tin, Beram te chu a ding lamah a dah ang a, kel te chu a vei lamah a dah dawn a ni tih thu kan hmu a ni. Tin, chang 34 ah, Mathaia bung 25 chang 34 ah chuan, Ka pa voh bik te u lo kal ula, khawvel siam tan tir ata in tan ram buatsaih chu chang rawh u, tiin a sawi a ni. Tin, engvanga chang tur nge an nih tih kha chang 35 atang hian a rawn sawi chhunzawm leh a. Ka ril aṭamin nangnin ei tur min pe a, ka tui a halin in tur mi pe a, mikhual ka niin min thleng a, mi thleng a, saruak ka niin puan mi sintir a, ka dam lovin mi kan a, tan ina ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a ti a ni. A ding lama mi Beram tia a sawi Pathian voh bik chatuan nunna chang tur te pawh khan khatiang anga Isua mikhual a nih a, a ril a tram lai kha an hre miah lo a ni. Engtik nge mikhual i nih a, engtik nge ril tram a i lo kal, engtik nge chaw kan pek che, engtikah nge tan in a i awm kan va hre lo che ve an ti a ni. Mahse, Isua'n engtin nge chhan? Mathaia bung 25 chang 40 ah, Heng ka unau te berte zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga ti in ni, tiin a chhang ta a ni. Tunah hian kan unaute chu tunge ni ta? Isua thusawi atang hian a fiah chho tan ta hle a ni. Kan bulah kan chheh velah hian Isua a awm a ni tih kha a chiang ta em em mai ni. Nichina Johana thawnkhat bungli thu kan sawi tak ang khan tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih tur a ni. Isuan a han sawi khan Pathian hmangaihna leh nangmah i inhmangaih ang i vengte i hmangaih tur a ni tih thu a hi thu intia chiah a pawimawh dan in ang chiah a ni. Chu chu ringtute hian kan hriatthiam a pawimawh a. Hei hi mi tam takin kan zir a pawimawh a ni. Kan zir chian a tul em em mai a. Isaia bung 58 ah khan chaw an nghei a, engmah an hmuh lohna chhan an zawt a ni Pathian. Pathian tan an inserh hrang a, Pathian an au a, Pathian an zawng thin. Mahse Pathian chhanna reng an hmu lo tih thu kan hmu a ni. Chu chu engvang nge an hmuh loh? Chawngheite chu thil tha ni lo mi? Pathian zawn pawh chu thil pawimawh a ni lo mi? Engvang nge an zawn a an hmuh theih loh? Chawngheih an tawngtai pawhin engvang nge chhanna an dawn theih loh? Pathianin a chhanna a rawn pe ta a ni. Mahni chaw rilṭamte hnena sem leh rethei hnawh chhuah ho mahni ina hruai hi a ni lawm ni? Mi saruak hmuha puan vawm leh mahni tisa ang pu laka bih ruk loh hi a ni, a duh zawng a rawn hriattir ta a ni. Mi tam takin chaw kan nghei, Pathian auin ṭawngṭaina nen hun kan hmang a ṭha lutuk a ni. Israel mipuite pawh khan nasa takin he chawngheihnaah hian hna an thawk a ni tih kan hmu a. Mahse an hmu tlat lo. An beisei ang leh an duhthusam ang thlamuanna pawh kha an hmu miah lo a ni. Mahse an hmuh lohna chhana kha anmahni tisa ang pu lakah an bih ruk thin vang khan an chawngheite Pathian nasa taka an zawn a, an buan te khan awmzia a nei lo a ni tih thu he thu atang hian kan hmu thei a ni. Chuvangin kan mihringpuite hi engtin nge kan lo hmuh a, engtin nge kan mihringpuite hi kan dawngsawn tih kha a pawimawh ta a ni. Pathianin kan mihringpuite hi hmangaih turin min duh a. Johana thawnkhat bungli chang sarih ah chuan, Hmangaihna hi Pathian lak atanga chhuak a ni, a ti. Bungli chang 20 ah engtin nge lo sawi leh tih chuan, I unau i hmuh tawh reng amah i hmangaih loh chuan Pathian i la hmuh ngai lo chu engtin nge i hmangaih thei ang? a rawn ti leh a ni. Kan mihringpuite, kan u leh naute kan hmangaih loh chuan engtin nge la hmuh ngai loh Pathian chu in hmangaih thei ang? Hmangaihna hi Pathian lak atanga chhuak a nih thu kan hre bawk si a. Chuvangin chu hmangaihna tak taka chu kan nei em tih hi keimahnia lo inzawt ta hlawm ila. Hmangaihna hi sawifiah sen theih a ni lo a, sawifiah rual pawh a ni lo a. Amarawh chu Bible-a tanga kan hmuh, kan hriat phak ang tawk, kan chhui phak ang tawk kan han chhui ve a. Tirhkoh Paulana darthlalanga fiah lo ti riai ruaia kan hmu a ni tih anga a sawi ang deuh hian kan hmuh dana hi fiah fel tak hian keini misual te hian he hmangaihna hi kan hmu thiam vek lo na a, amarawh chu heng Pathian thu atang hmangaihna a pawimawh zia keimahni min zirtirna tur atanah hian hei hi fiah tak takin a lo ziak a ni tih thu kan hmu thei bawk a ni. Pathianin Job-a kha leilungah hian amah anga famkim mingil Pathian ṭihmi thil ṭha lo laka insum thei tumah an awm lo a ti a ni. Pathian hian Job-a kha a nun a en hian a fak em em mai ni. Mi famkim, mi ngil, Pathian ṭihmi, thil ṭha lo laka insum thei a ni, a ti a ni. Job-a hi Pathian a rinna hi a rintlak em em mai a, Pathian pawh hian amah ang an awm lo a ni, a tih hial khawp a, Pathian pawhin Setana hnenah a sawi chhuah a ni. A nih leh Job-a chu mi fel, thil tha lo laka insum thei a ti a. Mahse, Job-a thinlung hi eng ang mi zia chiah nge a nih kan sawi vek seng dawn lo a. Mahse, he laiah hian rawn lak chhuah ka duh a. Job-a bung 29 chang sawmpahniah atanga 70 thu hi ka rawn chhiar ang e. Mi rethei tap ka chhan chhuah thin avangin pa nei lo, puitu nei lo te pawh, hmeithai thinlung pawh hlimin ka zai tir a. Mitdel tan mit ka ni a, ke bai tan ke ka ni a, tlachham tan pa ka ni a, ka hmel hriat loh te pawh an thu ka buaipui a, mi fel lo ngho chu ka ti tliak a, a ha a thil seh chu ka pawt chhuak a ni, a ti a ni. Job-a nunah hian Mosia-ina Israel mipuite Kanaan ram lut mai tur an nih hun laia thu a chah zawng zawng te kha Job-a hian a lo zawm famkim vek tawh hi a lo ni. Tin, Isua'n, Heng mite ber chunga in tih hi keimah chunga ti in ni tia a sawi te pawh kha Job-a nunah hian a lo famkim vek mai a. Hmeithai thinlung te pawh a ti hlim thin a, mitdel tan mit a nia, ke bai tan ke a lo nia, a hmel hriat loh te pawh an thu a lo buaipui thin a ni tih thu kan hmu a ni. A hmel hriat ngai loh te pawh a lo tanpui thin a, mi fel lo ngho chu a tih tliah sak a, an ha a thil seh an neih te pawh a pawh chhuah sak thin a ni, a ti a ni. Chutiang chuan Job-a nunah pawh khan a mihringpuite, a unaute hmangaih thintu, nasa taka an tan thawh sak thintu ringtu tha a lo ni tih hi Job-a bung 24 thuah khan chiang takin hmuh theihin a awm a ni. Chuvangin Job-a rawngbawlna hi a ropui a, kha a rawngbawlna kha ama irawm chhuak a ni lo a, Pathianin ti tura a hriattira kha lawm takin a lo dawngsawng mai. Engvanga dawngsawng thei nge a nih? Pathian a hmangaihna atangin. Chu Pathian hmangaihna amah a lo neih tawh chuan khawvel thil khan a ti buai tawh lo a ni. Mimang ang tanpui te kha nuam a lo ti ta a ni tih thu kan hmu thei a ni. Tin, mite kan tanpui hian, mite tana kan thawh sak hian keimahnia min min hmutu a maw, min hrilh keimahnia sawichhawnna tur kan hriat loh chuan ri ral mai a maw, engmah lo mai a maw kan ngai thin. Mahse, helaiah tirhkohte thil tih bung sawm chang li thuah hian kan hmu leh thei a, Kornelia hnena van tirhkoh thu rawn sawi. I tawngtaina te leh i thil pek thu te kha hriat reng turin Pathian hmaah a lo thleng chho ta a ni, a ti a ni. Midang tana hna kan thawhna hi a thlawn lo a ni. Pathian hmaah a thleng chho a ni tih thu Bible-ah chiang takin kan hmu thei a ni. Tin, ziaktu ropui tak mai chuan tiang hian mihringte chanchin a ziahna a lo ziak a. Mite tana thil tha i ti a nih chuan vanah I hming zawnah i thil tha tih hi chhinchhiahin a awm a ni, tiin a lo sawi a ni. Chuvangin, Kan mihring puite chunga kan rilru put te leh hmangaihna kan lantir hi a va pawimawh tehlul em tih kha han hre thar leh ila ka duh a. Tin, Korin thawn thawnkhat bung 13 chang khat atanga chang hnih thuah thil tih theihna neiin thuruk zawng zawng pawh sawi chhuak vek thei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah awmzia nei lo, a sawt lo, tangkaina a nei lo a ni, a ti. Sum leh paia mit retheite tanpui chungchang te pawh kan han sawi a, Korinth thawnkhat bung 13 ah tho hian chang thumah mi retheite tana ka neih zawng zawng pawh pe vek mah ila, ka taksa pawh kang ral turin inhlan mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lo a ni, a ti a ni. Chuvangin hmangaihna kan tih hi Pathian atang a lo chhuak a ni kan tih kha. He hmangaihnaah hian mi tam takin kan hrethiam lo, Pathian thil tih theihna thuruk te leh thil tuna Korin thawnkhat bung 13 thua tlang sawn theihna khawp thil tih theihna pawh nei mah la, hmangaihna i neih si loh chuan i tan engmah a sawt lo. Kan thil tha tih hian engmah awmzia a neih loh zia thu helai thu atang hian kan hmu thei a ni. Hmangaihna a pawimawh em em tih thu kan hmu a. Tin, hmangaihna te, beiseina te, rinna te hemi pathumah hian hmangaihna hi a ropui ber a ni, a la ti tho a ni. Pathian hian min hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun min pe mi zawng zawngin ringtu zawng zawng te chuan kan hria a ni. Enge keimahni atang hian kan mihringpuite kan han pek chhawn ve leh ang? Pathian hian amah ang tur hian, amah anga hmangaihna nei tur hian mihringte hi min hman a duh. Pathianin a theih tawp chhuahin mihringte tana a hmangaihna a rawn hlan a. Fapa Isua pawn a theih tawpin a nunna hlanin he khawvelah misualte tan a rawn thi a. Thlarau Thianghlim pawn a theih tawp chhuahin mihringte thinlungah hna a rawn thawk a ni. Mihringte min hmangaih zia hi zu ngaihtuah chiang ila, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hian tuna an thawh dan bak a liam hi thawh leh chuan tur hi an hre tawh chuang lo a ni. A neih pawh an nei tawh chuang lo a ni. Chuvangin Pathian min hmangaihna hi kan zu hrethiam a nih chuan kan mihring puite kan zu hmangaih let theihna turin he thu hian min zirtir ta a ni. Krista hmangaihna chuan keimahniah min tir lui ta a. Pathian hmangaihtute chuan a unaute a hmangaih tur a ni. Pathian kan hmangaih em? Pathian hmangaih angin kan awm a, nge kan hmangaih tak tak? Pathian hi kan hmangaih tak tak a nih chuan kan mihringpuite, kan unaute kan hmangaih a pawimawh a ni. Isua Krista hian ama nungchang ang pu chhuak turin keini ringtute hi min kohchhuah kan ni a. Keinina Krista mizia nungchang hmangaihna kan tarlan si loh chuan tute nge tarlangtu tur awm tawh chuang ang? Chuvangin kan nunah Pathian hmangaihna hi i zir nawn thar leh u tih kha ka han sawi duh a. Tin, lehkha ziaktu pakhat chuan Isua Krista he khawvela a lo kal laia a chanchin thu a ziak a ni. Isua Krista chu hmangaihna nei a ni a, mite a tanpui thin a. Damlo te a ti dam a, tanpui ngai te a tanpui thin. Thu tam tak sawi tur, hmuh tur a awm a ni Bible ah te pawh. Mahse, a thuziak ka duh em em mai pakhat chu a ei ai midangte a pe thin tih thu a ziak tel a ni. A ei ai a han tih takah hian tunah hian chaw ei loin ei tur pawh ei tur kan neih zawng zawnga hi ei loin i peng u tihna lam a ni lo. Mihring hian Kan mamawh mihring mihrinna atang chuan kan mamawh kan ti sang zel a ni. Kan mamawh kan pawimawh kan ti lian tial tial a, kan duh a sang tial tial a. Kan rawngbawlna tur, midang tana malsawm kan nih theihna tura kha keimahni hian kan in ei zo leh vek mai ni. Mahse, he thuziak Isua chuan a ei ai midangte a pe thin. A duh zawng kha a ti hniam a. Thil ropui tak chu lei thei mah se lei tul a ti lo. A mamawh a ti tlem a. A pawimawh a ti tlem a. Midang tan hun a pe thei a. Pawimawh a tih tlem chuan sum pek chhuah tur a lo nei ta a. A sum neih khan ei tur nei lo mi mang ang te, mi harsa te, mi rethei te tana ei tur, leina tur, sum leh pai te pawh a lo pe chhuak thei ta a ni. Chuvangin, Isua Krista nunah hian keini ringtute hian zir tur kan ngah em em mai a. Vawiina ka sawi duh pawimawh tak ka chu, Pathian hmangaihtu i ni em? Pathian hmangaihtu dik tak i nih chuan i mihringpuite hi, i unaute hi hmangaih rawh tih hi a ni. Chu kan hmangaihna chu thil tih tel ngeiin kan lantir a tul a ni. A chang chuan thathawh a tul mai thei, sum leh pai pawh a tul mai thei, tawngkam pawh a tul mai thei, Enge an mamawh? Kan mihringpuite kan thawh theih ang tawk, kan tih theih ang tawk thawh sak turin Pathian hian min beisei tlat a, Krista hian min beisei tlat a, chu hmangaihna chu kan mihringpuite chungah engtik lai pawha Kan dam chhung atan lantir turin, thawhpui turin, thawhsak turin min beisei a ni tih thu kha vawiinah Pathian hmangaihna tih thu hmanga ka sawi rik theih te ni mai sela, kan sawi tak zawng zawng te a tharin kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se.